Awle, ka aw hriat thei em aw? A hriat thei e. Awle, ani le. Zanin CMCS Beirual program lo tan dawn tawh ila. Hei hun khirh tak karah zaninah tunlai thiamna te hmangin online Zoom meeting in Beirual program te kan han nei leh thei dawn a, lawmawm khawp mai a, thupui pawimawh tak mai zir ho tur te awm dawn a ni tih kha kan han kan sawi hmasa duh a. Engpawh ni sela a hmasa berin Bible chang Pathian thu i lo ngaithla ang u. Deuteronomy bung 30 chang 19 i lo ngaithla ang. Deuteronomy bung 30 chang 19, In hmaah nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia ka dah tih tunah hian in chungchang thua hretu atan lei leh van ka ko a ni. Chutichuan nunna chu thlang rawh u, in nun theih nan, nangni leh in thlahte nen. Chutichuan nunna chu thlang rawh u, in nun theih nan, nangni leh in thlahte nen. Lalpana thu kan chhiarte mal min sawmsak rawh se. Amen. I tawngtai ang. Aw Lalpa, kan Pa duh tak van ami, nangma kaihhruaina leh awmpuina ropui tak mai dawngin CMCS ten Lalpa tum danga biakinah te leh hmun danga beihrual kan hman thin te hmang thei lo chungin zan inah tunlai thiamna te hmangin online Zoom meeting hmangin Lalpa berual program te kan lo hmang leh thei ta a, Lalpa i mi kaihhruaina leh awmpuina avangin a hmasain lawmthu kan hrilh a che. Zainah hian Lalpa kan program zawng zawng a tir atangin min neih sak la, min kawl sak la, min hriatpui la, thlarauin min chenchilh la, Lalpa, khawl thil te nia, buaina leh harsatna awm thei te ni. Chung zawng zawng lakah chuan min humhim la, tluang taka he program hi i ropuina atana kan hman theihna turin min tanpui la. A program chhimtu zawng zawng ten Lalpa, hlawkna pakhat tal kan neih theihna turin kan thu hrilh, kan thu zir tur te, a sawitu tur te, tanna hun hmangtu tur leh Lalpa a engkim maiah kan program te a bul atanga tawp thleng min kaihhruai sak a, i thlarau thianghlim a Lalpa min awmpui a, he program hi hlawk taka kan hman theihna tura Lalpa keimahni lam min tibuai thei, chhung lam leh pawn lama awm thei zawng zawng lakah min humhim la, program hlimawm tak leh program hlawk tak kan hman theihna turin nangmah min tanpui ang che. Kan member te he program a lo la lut zel tur te pawh Lalpa tluang taka an lo luh theihna turin kan dil sak a. Zainah hian Lalpa hripui karah hetianga nangmah hming lam leh i lam hawi thei a min siam avangin lawmthu kan hrilh che a. Kan thupui pawh mal min sawm sak la Zainah hian nunna thlan dan kawng hi zawh thiam turin min tanpui ang che. Engkim mi ropuina tur ni se, chung chu i Fapa Isua Krista hming ka rawn dil e. Amen. Amen. Le tunah chuan a hmasa berin zanina kan beih rual min tansaktu tur tlang tlangval Vanlalpeka, CMCS Thalai Pawla kan committee member, Executive Committee member i lo sawm ang tanna hun hmang turin. Min hre thei ang u tawh. I Pathian chu thianghlim i lo ngaithla ho ila. Mathaia bung 14 chang 28 atanga 31 Mathaia bung 14 chang 28 atanga 31 Tin, Petera'n a chhang a, Lalpa nang i nih chuan tui chungah i hnenah lo kal Lo kal thu mi pe rawh, a ti a. Tin, ani chuan, Lo kal ta che, a ti a. Petera chu lawng ata a chhuak a, Isua hnen lam panin tui chungah chuan keiin a kal a. Nimahsela, thil hrikleh a hmuhin a hlau va, a pil dawn ta mai a, Lalpa, mi chhan dam rawh, tiin a au ta a. Tin, Isua'n a ban ta nghal a, amah chu chelh amah chu a chelh a, a hnenah, Nang rin claim engah nge i rinhlelh le? a ti a, ka zat a pam a, zara theuh rawh se. I lo tawngtai ang u. Aw Pa, ka Pathian tam hmangaihtu, Aw Pa, vawi ni leng min awmpui hnuah zanin ah Aw Pa, beirual hun lawmawm leh hun tha hmang leh thei tura hei leh zat min awmpuina leh min kaihhruaina lawmthu ka rawn sawi a. Mi tam tak mang angin Hopa natna te pawhin tlak buakna te leh Hopa chhiatna tam takin a min tlak buakna laiah keini beirual na hun hmang tha beirualna hun hmang thei tura kan nunna te min a zawh sakna leh min humhimna lawmthu ka rawn sawi a. Hopa zanina kan hun hman tur te hi bul min tan sak anga tawp thleng a min humhim a. Hopa thupui awmtu tur pasang lura te pawh i awmpui a i venghim a. Hopa ni pawh tha taka awmpui a i thlarau thianghlim a i pawl thar a i chenchilhna leh i humhimna ka rawn tir sak a. Hopa he beirual kan zanina kan hman turah te hian Hopa mimal tin hlawkpuina leh Hopa tangkaina theuh te kan nei a, hopa hopa engmah awmze nei lo a, haw mai lo a, hopa hlawkpui engmaw ni tal nena hopa nangmah pawlna thar duam tak nena hopa mimal tin lungawi tak leh hlim taka kan awm tlang ngei thin turin hopa kan beh rual hi min awmpui a, min hmasawmsak turin ka rawn dil a ni e. Chu zawng chu i fapa Isua Krista hmingin lawmthu hriat chuin ka rawn dil e. Amen. Amen. Awle, kan sawi tawh ang khan zaninah hei hun duhawm tak mai kan nei thei a, zainah hian thupui zawngte leh zawhte theology tih chungchang Rev. Malsawm Dingliana ziak kan zir ho dawn a ni a. A tirah khan kan insawi chiah lova, zanina he CMCS beirual kaihruaitu hi Lalbiakzuala ka ni a, kan tahlan tawh ang khan kan tantu kha tlangval tlangval Vanlalpeka, CMCS Thalai Pawl Executive Committee member a ni. Zainain kan thupui hawngtu tur chu Pu Lalsanglura a ni ang a, Secretary thupuan a awm hran loh avangin naktuk lam Kan program tur te hi kan puang tlang nghal mai ang a, naktuk ni 13 September 2020 Pathianni tlai dar thumah Zoom meeting bawkin beirual kan chhunzawm leng a, chutah chuan thupui pawimawh tak rinawmna leh ringtu nun tih Rev. Lalhmunsanga ziah kan zir ho leng a, chutah chuan kan inkhawm min kaihruaitu turin Rev. Malsawm Dingliana a ni ang a, Min ṭansak turin Pi Julie Zo hmangaih a ni ang a, special item kan nei ang a, tah chuan kan special item neitu tur kha A aiawh tur kha a hming kha ka kan lo chhinchhiah theihnghilh lawk mai khalai kha tunge ni kha aw kan host te kha. Lalawmpui Khiangte. Nula Lalawmpui Khiangte zawk in special item a rawn nei anga tichuan thupui min hawn sak turin Nula B Lalawmpui a ni ang. Zainah hian kan puan lawk duh chu inkhawm tawp lamah khan a kharna lamah kan host ten Pu Remsanga emaw ni dawn inkhawm zat te sawi hona eng nge ding zat ang chi te a khaikhawmna kha min rawn nei sak sela tih kha kan puang lawk duh a ni. Tichuan thalai naktuk tlai CMCS thalai pawl Online Zoom meeting inkhawm program dar sarih nei tur program. A ni a, Tantu ah nula Jane Lalawmpui Jopa Group a ni anga Bible chang sawi rual hruaitu turin nula Ruth Lalchhanhimi Daniela Group a ni anga Praise and Worship tlangval Joshua T Lalropuian a kai hruai anga tin Sermon Pu Vanlalhuma Assistant Leader CMCS Thalai Pawl atangin ngaihthlak a ni dawn a ni. Le tunah chuan kan zain Pathian kan lo fak ho anga CMCS hlabu ami Kan CMCS hlabu number 95 na min hruai la tih kha lo sa ho ila a tha awm e, kan hla hruaituten hla min han lak sak sela. hruai la, ka zui ang che. Min tirhna a ka kal a, ka nunna hi nangmah tan chu ka hlan tawh che. Aw Lal Isu. Lal Isuan hnung zui zel turin nitin mahni inphat zelin ka duhthlan na zawng zawng nen ka inpe aw Lal Isu. Min hruai la ka zui ang che, min tirhna a ka kal a. Ka nunna hi nangmah tan chu ka hlan tawh che, aw Lal Isu. Aw Thlarau Thianghlim lo leng la. I chakna in min thuam ang che, chak lo leh tanpui ngai hi. Chakna thar min pe ang che. Min hruai la ka zui ang che, min tirhna a ka kal a, ka nunna hi nangmah tan chu ka hlan tawh che. Aw Lal Isu. Awle, tunah chuan thupui ngaihthlakna lam kan lo nei dawn tawng a, kan sawi tawn khan zanina kan thupui tur hi Zawngte leh Zawhte Theology, Reverend Malsawm Dingliana ziah a ni a, kan tarlan tawn khan kan thupui hawngtu tur hi Pu Lalsanglura, Service Executive Committee member a ni. Hei zainah hian kan thupui tur hi a ziaktuin chin tawng kan inkhawm tan hma deuh khan rawn sawi lang zuai tawh a, sawi hona tam theihna turin a thu pawh kha chip chiar lutukin ka rawn ti duh lo va a ti a, tin enge ni a pawm dual dual lo zawng pawhin opposition deuh deuh te pawh a awm ila a rawn ti a, chuvang chuan enge kan thupui kha sawi ho tur khan lo inring lawk ila enge ni thupui sawi tuina sawi zawh khan sawi ho na hun kan han hawng anga chutah chuan tam thei ang berin sawi ho kan tum dawn a nia. Chu chu lo in lo eng ni lo in buatsaih theuh ila kan a thupui atanga sawi tur kan kan rilru awm te leh tin a thupui ina a ken chiah lo deuh emaw kan rilru awm te pawh kha leng tur a ngai ila chutiang chuan Zenah hian hun thawl tak neih tum ila a hrawm e. Tumah inthlahrung lovin lo in buatsaih lawk ila a tha in ka hria. Le tunah chuan kan thupui hawngtu tur Pu Lalsanglura i lo sawm tawh ang u le. Awm hre teh ang. Aw hre teh. A hmasa chuan vawiina ziaktu hi Pu Dinga hi ka inhriatna hi a rei ve tawh a. Zawngte leh Zawhte Theology tih ringawt hi chuan National Geographic chu en tam ve hial chuan ka ring a. Hemi vanga inspiration a nei hi ka ring a, mahse a tha riau a. Ka en chhiar kan chhiar hian kei hian chuan A ziah te pawh hi ka chhiar thiam chiah ngai lo chuan chuan ka chhiar hian a Mizo tawng ziah hi a en lo deuh hlek a, chuan chuan pawi 20 vel chu ka chhiar tawhin ka hria mahse tun thleng pawhin ka la chhiar hei ka chhiar dan hi a la en lo thei lo min lo hrethiam dawn nia. Zanin kan sawi ang khan Zawngte leh Zawhte Theology a nia. A ziaktu chu Rev. Malsawmdingliana. Bible chang chhiar tur thufingte bungthum changa i thunglung zawng zawngin Lalpa ring la. Nangmah hriat a inhlat suh. Mahni tih ve, thawh ve neih loh Pathian rorelnaah hian hringmite hian hringmite hian khawsak dan thiam chu a har khawp mai. Khawvel a ni miau va, kan Pathian rorel dan khawvel duh dan leh Kalphung lah hi a ni kalh tlat mai bawk si a. Zawng ho nun hruai ah Zawng no hruai dan chu kan hre hreuh mai ang a, a naute a naute in a nu chu a uai bet tlat a, a nu chuan a duh duh hunah A nu chuan a duh duh hmunah a hruai kual mai thin. A naute chu a no tawpin tlak hlovin a uai tlat a, a tlak hun hun chu a tlak hun a ni mai. Pathian vawn tlat kan ni theih tawpin kan chhuah a, mahse khawvel tuifawn leh In rawn nuai chuan kan tlu a ni. A nih hi, amah Petera ngei pawn khan Isua tui chunga kal a en reng chuan in a ke a kal zai zai mai a, ding leh ding lehlam Ding leh vei lam tui phone a en pelh pelh chuan chhan chhuah leh a ngai a nih kha. Mathaia bung 14 chang 28 atang chang 23 thum khat sorry. Zawhte no ve thung aw. Zawhte no hruai hian a duh na hmun hmunah A no ho chu na lo tawk chinin a seh a, a hruai kual mai thin. A note ho khan ve chiam lo, anmahni hringtu leh anmahni hringtu leh hmangaihtu Thin a ni. Kan hriatna theihna leh thiamna kan hmachhuan viau hian keimahniah Pathianin a duh angin a thawk thei fo lo. Amahin a duh angin min hruai. Kan hriatna tura min rel saka min hruai a duh a duh thin. Kan tawngtai te pawh kan tawngtai te pawh Kan tawngtai te pawh hi ngun takin ngaihtuah ngawn ngawn leh teh ang u. Pathian ropuina aiin kan ropuina leh lansarna tur hi kan dil zawk fo thin a ni ka ring. Kan dil ang apiang hi thleng tak tak ta se kan duh tak tak loh tur hi a tam viau maithei. Kan Pathian duh ang awm turin min duh Min duh laiin kan duh dan kan duh dan anga awm tur zawkin kan Pathian hi kan ruat fo thin. Thihna leh bo boral. Boral thlenna ata chatuana nunna min pe min pe a. Vankhua leh tui kan nih theihna tura a nunna hial pawh min petu chuan malsawmna leia kan awm lai pawhin min vur theih nan a duh ang zawk awm turin min duh a ni. Vawiina kan duh, naktuka kan duh leh loh mai thin. Mihring kan ni a, kan tana tha tur tluang tling tluang tling pawh hre kim lo, famkim lo kan nihna hi theihnghilh lo ila, kan thatna tur engkim hre zawktu kaihruaitu hi zui thiam tum ila, kan ngaihdan leh tha nia hriat ve te hi hriat ve te pawh hi paih phal thin ila, ama hruai ama hruaina hi hrehawm kan ti deuh a nih pawn zawm tum hram hram ila, malsawmna kan dawngin kan him thin zawk dawn a ni. Sawi ho tur hi pahnih dah a, a pakhatnaah chuan Pathianin min hruai a duh dan sawi ho ni se, a pahnihnaah chuan kan duh dan leh ngaihdanah tangkai leh tangkai lohna sawi ni se. Ka lawm e. Awle, Pu Lalsanglura, a lawmawm khawp mai. Kan thupui neih sa te min han sawi hawn sak a, min han chhiar chhuah sak a. Kha kan sawi tawh ang khan sawi ho tur kha point hnih kan nei a, khami a sawi ho tur point chiah lo te pawh kan eng emaw ngaihdan dang te kan neih chuan chung te pawh chu leng vek turah ngai ila. Point hmasa khan Pathianin min hruai a duh dan sawi ho ni se, Pathianin eng anga kan nun hi min hruai sawi ho ni se la tih a ni a. Tin, a pahnihna chuan kan duh dan leh ngaihdan a tangkai leh kai loh sawi ho ni se la, kan mihring nunah hian Pathian min hruai danah hian kan duh dan leh kan ngaihdan a tangkai leh kai tangkai loh sawi ho tur a ni tih kha Jaina kan thupui ziak tuina sawi ho tur atana rawn chhawp chhuah a ni a. Tikhan sawi hona hun kan hawng chhunzawm mai anga hei a ni e, nge ni mihring hriselna te inchen chiah lova enge ni hun rei lutuk han hman ang chi te kha a thenkhat tan a ninawm lam emaw leh kan chawi hun emaw te leh keimahni taksaina a tlin lo deuh dan te pawh awm thei mai thei a, engpawh ni sela khatia sawi ho na kan han hawn khan kan host te khan a sawi ho tur lam te pawh kha a koh emaw leh a lo chhinchhiah te kha min lo pui sela a tu mihring hming emaw leh a hmel a kha ka lo hman man vek loh palh takin tiang zawng khan inpui kual ila kan host te nen khan a hruaitu mahni la tha in kan ring a, chu tunah nge ni sawi hona hun kan hawng anga member tam thei ang berin sawi tum teh ang, sawi hona hun i lo hawng ang le. Han ti ro khai. Min hre thei em? Hello. Aw hre thei e, i tawng kan hria e. Aw ka lo sawi ang aw tlem te. Aw. Sawi ho tur pakhatna Pathianin min hruai a duh dan sawi ho ni se tihah hian a pakhatna atan chuan amah ṭih turin min duh tih hi ni sela chuan amah ringawm turin min duh. Hemi pahnih hi min hruai a duh dan ka ngaih ve dan chu a ni ta a. Chuan a pahnihna kan duh dan leh ngaihdan a tangkai leh kai loh sawi ho ni se tihah hian kan duh dan leh kan ngaihdan tisa lam hamthatna tur ringawt a nih chuan kan tan pawh a tangkai dawn lo va. Nimahsela Bible thu anga. Engkimah tawngtai leh dilin in duhna te chu Pathian hnenah thlen ni zawk rawh se tih te kan hmu a. Chuan Rawmbung riat chang 28 ah hian Tin, Pathian hmangaihtu ama ruat anga a kovate tan chuan an thatna turin engkimin a thawhsak hlawm thin tih kan hria tih kan hmu bawk a. Chuvang chuanin kan duhdan leh kan ngaihdan te Pathian rawn chunga kan dil chuan kan tan pawh a tangkai anga nimahsela kan kan tisa lam tana thatna tur chauh ngaihtuah a. Kan duhdan leh ngaihdan te kan kalpui a nih chuan chu chu a tangkai lovang tih chumi 2 tlem te chu ka rawn sawi ve ni rawh se ka lawm e. Aw, sawi zel ang Pirin Sang hian ti lawmawm lutuk e. Midang pawh kha han lo lut zel ula i sawi ho zel teh ang. A bu kan zirlai kan thupui ina sawi chiah loh te pawh kha mi behbawm deuh a, kan ngaihtuahna awm ang chi te pawh kha leng vek a ni tih kha hria ila, i sawi vek ang u khai. A sawi hmasa kan chang ange. Kan ziaktu khan a ziak tawi thiam ka tia number pakhat na chuan chuan a chhiartu kha improve ka ti lutuk bawk a kum dang ai khan i a tawi viau a amaherawh chu e bahla lutuk lo khan a chhiar chhuak tho a ni. Pu Sanglura kha zainah pawh hian i improve tih kha kan kan tar lang duh a. Tichuanin nu ho thu sawi nu ho thu sawi ang deuhin nu ho thu sawi ni a niang chu i kan thupui e kan sawi ho tur kha han a enge min ziak tuina min beisei ang chuan ka sawi lo mai thei a amaherawh chu mahni rilru lang dan dana han sawi kha ka duh a. E zawngte theology leh zawhte theology hi a zawhte leh zawngte theology hi ka rilruah hianin i hemi a lo lan rual hianin awm hi awm thin a ni. Kum sang hi vel sang kua kua sang hi chho velah khanin TMEF ho an rawn lar viau lai khanin i beirual kum kum khat beirual chu din thar leh na nge siam thar leh na nge tih kha kan zir a. Ka tih lai vel khanin kan inhnial hei inhnialna kha kohhranah khanin a awm fo mai a, a awm nual mai a. I chung lai vel atang chuan zawhte theology leh zawngte theology tih vel hi i kohhran khanin i kan chei viau thin kha a ni a. Amaherawh chu thil 2 hi ka rilruah a awm thin a, zawhte theology leh zawngte theology a lo lan hi chuan pakhatna chuanin Hello. Hian kan piang a. Oh, Lorin heta pek a. Heta hei. Pakhatna chuanin i zawngte theology leh zawhte theology kan tih khanin Pathian in a min chhan damna hi chu kan lei thei a ni lova. Chuvang chuanin e Efesi bung hnih chang riatah chuan rinna vanga khawngaihna chhan dam in ni si a, nangmahni thawh chhuah a ni lova, Pathian thil pek a ni tiin i min lo hrilh a. Chu chu i zawhte theology, zawhte a nu ina a chawi sawn a duh a him taka a chawi sawn lo ring mai tu rinna ang kha i ni hian ka hria a. Tichuanin kan chhandamna kan lei thei lova, kan chhandamna kan thawh chhuah a ni lova, Pathian thil thlawn pek liau liau mihring te hnena Pathian ina min pek a ni a. Chumi chu min hruaina pawh hianin i kan seng lut thei mai anga. Tichuanin i a 2 lehna chuanin Efesi bung hnih chang riatah khanin Philippi bung thum chang 16 ah khan eng pawh ni sela kan thlen chin atang hian khan hma i sawn zel ang u tih kan hmu bawk a. Kha kha i zawhte theology ni tawh lovin zawngte theology ah zawk hian keimah hi chuan ka ru ka rin lut ve thin a. Mihring hi hma kan sawn dawn chuan keimahni ah hian tum fel tak, mumal tak, tum ruhna a awm ve lo hi chuan hma kan sawn thei miah lo a ni. Chutiang chiah chuan. Kan ringtu nunah pawh hian i zawng te ina thil a lo ti ve chang chang, a nu a lo pawt ve chang chang ang hian i keimahni hian Pathian kan hnaih ve chang chang hian i chu chu kan khawvel nuna kan khawvel hman mekah hian kan rawngbawlna a ni emaw, kan mihring mihrinna a ni eh mimal nun a ni emaw, chhungkua a ni emaw i Helai theology, helai theology hi a pawimawh ve tih ka hria a. Rinna kha ei entirna zawngte theology maw kha lo ring reng ta eh zawhte theology maw kha lo ring reng ta ila eh keimahni khan hma kha kan sawn miah dawn lo a ni kan thlarau nun atan khan. Chuvang chuan mimalin entirnan mimalin kuminah chuan Bible chang nasa leh zualin ih Ka ka in ka sawi chhuak ang kan han ti te. I kuminah chuan Bible chang a bung nga tal ka chhiar chhuak ka chhiar ziah ang kan han ti te. Darkar khat tal Pathian biak nan ka hun ka serh hrang ang kan han ti quiet time kan nei ang kan ti ang chi te. Chhungkua puiin midang te tan tawngtai sakna kan hmang leh nasa zual ang. Chhungkua puiin chutiang khatiang chuan i E, nasa leh zualin Pathian ram tan kan lo ngheh zual theih nan kan ti ang kan tih kan plan zawng zawng te kha tin hei pawl hrang hrangah te pawh a ni a, nu ho te pawhin Bible chhiar chhuah te, ziah chhuah te, prayer chain kan neih te, thalaiin sum tuakna kan tih ang zawng zawng te pawh hi ti ve chang chang lo ila hma kha kan sawn ang em le? Chuvang chuan i kan tih ve chang changna kha i helai zawngte theology bika keimahina ka rin luh ve chu a ni a. I chuvang chuan hei kan hruaitu hian kan ziaktu hianin a zawhna eh zawhna ti mai discussion tura min pek chhuah min hei a rawn tar lanah hian khang kha i chhan thiam ngaihna pawh ka hre lo mahse ka ngaihdan i mawl mang taka lo awm ve thin i kan sawi chhuak ve a ni e ka lawm e. Sawi ho zel ila kan sawi ho na kha midang tan a tangkai ve zel a ni tih kha hria ila kha a lawmawm khawp mai kan ngaihthlak chinah pawh hlawkna tam tak kan hmu nghal ringawt a ni midang khan i sawi zel ang u. An sawi ro u hriat a te. Pu Robert-a kha lo lang zuai a, hriat a lo lang zawm leh a. Chu zawng hian Pu Robert-a te han sawi ro le. An sawi phawt ula ka ti ania. Tuna in hre thei tiraw? Hre thei e. Pathianin min hruai a duh dan sawi ho ni se tina pakhatna khan. Tinge kan ti ang Pathianin min hruai a duh dan chu nachinah khan Pirin Sangin khan a rawn sawi tawh a. I khatami kha a ni a khatami han ti ila Psalm leh Bible thlanah khan thufing te bung thumah khanin i enge ni mahni ngaiin tifing suh la Lalpa chu ṭil la sual kalsan rawh tih te khami kha kan hmu a. I Pathian hianin enge ni ama duh dan hian min hruai a duh a. Keimahni keimahni hi enge ni keimahni hian ama ringam thlapin kan thinlung zawng zawng pe phawt mai la. Chutianga min hruai chu a duh ni. Kan thinlung a duh ber a, amah kan hmangaih ber a, amah aia lal dang kan neih kha a duh lo a. Chutiang tur chuanin chutianga rilru kan pu chunga chutianga min hruai a, min nge ni min kaih chu duh a ni Pathian chuanin. Chu chuanin amah engkima kan innghahna hianin i Kan thinlung zawng zawng kan pekna hian min hruai dan tur pawh kha a hril vek a ni kha kha Pathianin min hruai dan tur zawng zawng. Kan inpek thuk poh leh Pathianin min hruai nasa mai dawn a. A duh danin kan kan min hruai tam mai nge nge ni a duh danin kan kal nasa mai dawn a ni kan inpek thuk poh leh kan thinlung kan pek poh leh ka kha a ni a. Chuan pahnihna khan kan duh dan leh ngaihdan tangkai leh kai lo sawi ho ni se a ti a. Pathian hian min ti lui lo va, tumah hi keimah nina kan duh dan leh kan duhthlanna hi Pathian chuanin a zah a. Chumi chu Pathianina keimahni duhthlanna ngei amah kha kan thlan turin i min ti a. Aman chutiangin tih luihna in mi min ti lo. Chuvang chuan kan duh dan chu pawimawh a ni. I thu in thiam i chang ang a, i thu vek in thiam lo i chang ang tih te pawh kan hmu a. Amaherawhchu hemi tuna kan zir zawngte leh zawhte ah hian enge a eng zawkah hian nge kan pek tam ang tih chu hei hi chu a pawimawh ve ve mai ni ka ti. Cha chhungpui rawn sawi ang khanin a chang zawngte kha kan nih tho a ngai, zawhte pawh kha kan nih tho a ngai. A chhan chu a pakhat zawk zawk ringawtah khan kan awm chuan a dik thei lo, a pahnih khan kan nih ve ve a ngai. Zawngte ni tur khanin nge ni tiam tiam chin lam chu ka pan ṭal ṭal a ni. Boruak mai hnek lovin keimah ka inhnek a ni, taihmak chhuah leh zual ro tih te chi hrang hrang kan hmu a. Zawngte anga kan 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 taihmak a ngai a, ṭan kan lak a ngai a ni keimahni pawh. Chutiangin thinlung zawng zawng pein zawhte ang khan Pathian hnenah kan in kan Pathianah tlam eng nge ni kan in nghah hmiah a ngai bawk a ni. Chu chu kha mite pahnih kha a i a tha a tha ve ve a tih engte ka sawi ang i a in balance tawk a awm tur a ni kha kha khalaiah khanin. Zawngte ang chauh kan nih chuan a fuh dawn lo. Zawhte ang ringawt kan nih pawh khan a fuh dawn lo. Keimahniina kan tum ve ngai, kan tih ve tau tau a ngai a, kan tan ve a ngai, taihmak zual sauh a ngai, nge ni thlen chin atanga hmasawn zel a ngai. Chumi tur chuanin zawngte anga tan kan lak te pawh kha a ngai ve thin a ni. Chuvang chuan kha kha pawimawh ve ve a, pawimawh berah chuanin eng nge ni thinlung zawng zawnga Pathian hnena inpek kha a ni phawt mai a ni. Chu chuanin kha helai thil kha chu a rawn hril fel vek maiin ka ring nge ni. I awm dan tur chu Lalpa chungah nghat la, amah chu ring lam man ti vek ang tih ang deuh khan a ram leh felna chu zawng hmasa ru tih ang khanin chu chu ni phawt rawh se. Aw Pu Robert-a a lawmawm e. Midang kha hriat a kha rawn lang zuai a ni chin khan. Sawi duh nei nia han ti leh nghal sela. Aw, i kan leader i a lo ngaihtuah hma laiin lawk aw, sorry. Khan aw. Locks. Hello. Aw, i Helai tangin ka lo englo mai ang a. Umm kan leader in a ngaihtuah chhung khan ka rilruah thu umm ti mai ang. Umm tun Pathian ni pawh kha ka rawn sawi tawh a, tawi tein Bible chang ka rawn share tawh a. Tunah pawh hianin ka rilrua lang kar hmasa hmasa leh aw ka hnih kal ta bawr vel atang khan ka rilruah hianin a thar khawp a, chu chu tawi tein ka rawn in sawi ka rawn sawi dawn a, umm sawi ho tur tih pakhatna Pathianin min hruai a duh dan sawi ho ni se tih kha a nia, umm ka ngaihdan mawl mang deuhin kan ti teh ang Nichina theology zawh te leh zawng te tih vel an rawn sawi te pawh kha ka rilru te te chuanin khang nu chhungpuiin an rawn sawi lai khan keini chu Siktui vel mai mai kha kan la ni dawn a, enge kan kan hre mang dawn lo ni tih kha ka neng lo duh a. Chuvang chuan keima ka experience ka dai chin atanga tawi te ti mai ang ka neng lo duh chu pakhatna chuan thupui ang tak tak hian tawngtaina hian ka dil thin a, chu chu sap tungin a nia khawngaih mi lo hrethiam ula walk by faith not by sight Rinna in ke pen ula, umm ke pen a kan hmuh theih chin, mihring in a kan duan theih chin maw, umm mihring in a kan rilru in a duan theih hei umm kan dam chhung tik tik hian in ballpark ah tikhian tam berah kum za lo ti teh ang tun ang boruak ah maw, kum za anga kan rinna kan kan faith kan kan kal dan kan ke pen ah khan kum za bak kha chu chu site ah chuan mihring in a kan hmuh theih kan ngaihtuah theih kan suang tuah theih ang chin kha a ni chu chu mahse walk by faith not by sight tih hi keimah hian a lang lian em em a chu chu thupui anga ka rawn sawi na chhan pakhat ah chuanin hemi atang hianin keimah hianin lo lang ta chu Pathian duh dan tih lai tak kha aw Pathian Pathian ina enge min hruai duh dan tih ah khan keimah hianin ka nunah eng pawh lo thleng se Lalpa Amen ti ngam thei turin tih hianin tawngtaina hianin tunlai hi ka thupui tak takah hianin ka dah ve nasa a chu chu zaina kan thupui sawi lai hianin leh ka lo chhiar tak atang te pawh khan hei ka rilru hian a lian em em a, walk by faith not by sight leh hei enge Pathian in a min hruai ah khanin Amen ti ngam a maw eng pawh ah khanin keimah ngaihdan chuan thu awihna kha kan mamawh a ni, thu awihna kha kan mamawh dawn a ni hetah hianin Pathian in a min hruai duh dan a nih dawn chuain kawng nuam a changin awm ang, kawng harsa hrehawm em em mittui tlak thleng tlak te pawh kha awm ang. Mahse, chumi zawng zawngah chuain Amen tih ngam a, Pu Robert-a, a kan Financial Secretary Service lama kan hruaitute leh kan nu leh pa te dang te pawna an rawn sawi ang te atang khanin kha mithlihna enga keima ka ngaihdanah chuanin walk by faith not by sight Pathian hruaia kan awm dawn chuanin Amen kan tih ngam a, Pathian duh enge ti mek Pathian thu awi kha kan nih angai ni maw? I hla te pawn a rawn tih kha tuinung lui chu ka lo nei ta tih ah khanin Nangin ding lam i tih leh ding lam kal a, nangin vei lam i tih leh vei lam kal tih hi mahni thalai lamah te pawh khanin program kan neih te pawh khan chu hla chuain kan rawn lam tawh a ni maw? Tui nung lui chu ka lo nei ta, chatuana kang ve ngai lo tur chu kan tih kha kan lam mai mai mah ni se nangin vei lam i tih leh vei lam, ding lam i tih leh ding lam tih kha thu awiin a nunah hianin keimah hian ka rilru hian a chiang em em a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu ni keimah chuanin ka rilruah hianin keima ka lak mek a nia, kha vang khanin i zir hi tunlai hi lockdown chhung hian ka ngah em em a ni ti mai ang keima te te hianin keima ngaihtuahna mawl mang te te hianin keimah hianin ka nuna min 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 ti ngil theitu tura keimahina ka ngaih hi chuah chuanin thu awihna hi pakhat walk by faith not by sight hi a lian em em a, chu chu zaina kan thupui sawi ho tur pakhatna ah hianin Pathianin a min hruai duh A min hruai a duh dan sawi ho ni se tih hianin hei hi a chiang em em in ka hria, thlarau hruai a awm hi kan awm ngai ni tih hi kan ni se. Tin, tawi tein a tawp nan kumina kan thalai pawla kan thupui kha kha ka rawn sawi leh duh a, chumi atang te pawh chuan a chian em em leh zual ka ring a hei hi. Ka chakna ni lovin, ka thil tih theihna ni hek lovin ka thlarau zawkin le a ti a ni. Kan thubuai chuan ka thlarau zawkin kan ti a ni. Thlarau a hruai a awm kan duh a ni maw? Rome ah te pawh khan Pathian thlarau a hruai a awm apiang te chu Pathian fa te an ti a ni. Thu awina nei a, vei lam i ti a vei lam, ding lam i ti a ding lam ti a, walk by faith not by sight, rinna a mihring suangtuahna, mihring kan hmuh theih chin ringawt ti lo, Pathian rinchhan, Pathian bela kan kal mai hianin Pathian duh zawng tih hi kan ni tih hi keimah hian a chian em em a, tawngtaina te pawh ka nen lo ka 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 cham tak tak hi a nih avang hian hei hi ti mai ang kan lo tawi tein kan lo share duh leh a ni e, ka lawm e. Tlangval Joshua ti lawmawm e. Midang kha rawn ti zel ru khai. Kha a ngaihthlak nawm tawlh tawlh mai a, a hlawkthlak tawlh tawlh mai dawn a ni. Zaina kan thupui hi a pawimawh khawp mai. Chuvang chuan enge ni kan nun kha kan sawi tawh ang khan balance taka kan rinna kawng kan zawhna kawngah pawh hian kan kal thiam te pawh a ngai a. Chuvang chuan Zaina kan thupui atang hian zir tur tam tak kan nei ang. Midang pawh khan han sawi zel deuh khai. Inngai chang lovin i lut zung zung ang u khai. Hriatpuia sawi dawn emi ang? Kan lut zel ro khai, han sawi ho zel teh u. A ngaihnawm tulh tulh mai. Aw, min hre thei em? Aw, hre Aw, hre thei. Aw, a tum an sawi duh se kan sawi ve mai mai nge, vawiin chu. A, Joshua rawn sawi kha tha ka ti khawp mai a. Bakah, hei kan chhiar kan chhiar hian a bikin thalai ho te hi kan target deuh hlek ti tawh mai ila. Zawng teh ngen dih duh zawh teh kha ni tawh mai a. An nunna pahnihnih hian an nu leh pa te khan an va ih an te te lai atang khan an len thleng khan an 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 enkawl ta a ni. Mahse enkawl dan kha a inang lo ta zawng te leh zawh te kha. Kha kha eng nge an nih duh kha a nia. Ahh a hmasa ber chuan Zawngte nun kan nun kha chuan kan nun kha ih a harsa a ni. Ih a harsa ti tawh mai ang. Khatah khatah harsat lai khan Pathian Pathian khan eng nge min min tanpui kha a lo hriat kha a ngai ta. Zawngte nunah kha chuan A nu khan engmah ti lo, a nu ah khan a bua a a a eng nge a vuan bet ringawt a, a uai ringawt kha nia. Amah leh amah khan a in to delh kha a ni tawh mai a, zawhte ah kha chuan ni tawh si lo a, zawhte ah kha chuan a nu te an provide vek a, mahse eng nge chhuah dawn kha hriat lo a, khami an product kha a tawpah khan eng nge kha nih kha hriat lo a, chuan chuan hemi te pahnih nunna hi ahh. A chhuah dan hi engtia ka sawi ang eh mahni leh mahni in en ila kan nu leh kan pa ten engzah nge min tih ah kan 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 seilen danah hian engzah nge min tih sak hi en ta ila zawngte nge zawhte kan nih hi kan hre ve mai ang tih ka hria. Ah thalai ho tam tak pawh tunah pawh an en pawh an awm mai thei a. Tunge zawngte leh zawhte chu ka inhre ve mai thei. Mahse, zawngte kan nih pawh, zawhte kan nih pawh a tawpah chuan a product kha enge kha kan hre tur a ni. Tunah hian Pathian kaihhruaina nih loh kha chuan engmah kan ni dawn lo tih hi a chiang nghal lutuk a, heta inziah tah chuan. Chuvang chuan hetah heta en loh hi zawngte emaw zawhte emaw anih hi chuan heta kan chhiar danah hi chuan a lang chiang ka ti ni. Ih ah kan ah pudding a sawi danah hi chuan a pahnih hniah hian Pathian kan hmu thei. Mahse kan hmuh dan hi a dang. Engtin nge kan hmuh ang kha a ni ta ni? Engtin nge kan kaihhruaina hi a dang ta ni? Tunah hian i ah thil kan kal dan tur hi a ngil emaw kuai emaw mahse kan designation chu a inang chuan kan thleng dawn tho. Mahse kan thleng dan kha a inang lo ta ni. Khami ang tak khan hemi ah hian a inhrilh chiang lutuk a, mahse thalai ho te bik ah vawiinah chuan a inhriat ah ka hriat tir mai mai duhna tur chu anmahni an hei hi chhiar se, anmahni kha zawngte nge an nih a zawhte tih kha a inhriat a ngai a ni. Zawngte kha chuan an fate kha a then lawih lawih a, an an bet an bet a ngai a, an tlak chuan an tla a ni mai, an tlak khan eng nge an tih dawn? Zawhte kha chu a nu khan a care em em a, point to point ah khan engkim a tih sak vek a, mahse a tawpah chuan eng pawh lo ni ta se enge an nih dawn tur kha a ni ta. Kha kha a compare na tur kha engtin kan compare tur. Mahse a tawpah chuan mahni leh mahni hi a inina lutuk a, Pathian hian min hmangaih tih kan hria a, mahse min hmangaihna zarah khan enge Keimahni leh keimah leh ka intih loh chuan min hmangaihna tur, min hmangaih dan pawh kha eng A pum pawh khan min hmangaih ta se i a hmangaihna kha tawp chuang lo a mahse keimahni leh keimahni God helps who helps themselves tih hi chu ka chiang lutuk a keimah hian. God helps who helps themselves. Keimahni leh keimah engmah hi a kal tluang dawn lo tih hi ka chiang a. Hetah pawh hian a ni vek tho a, an pahnihah pawh hian anmahni leh mahni a in enkawl loh chuan zawngte leh zawhte pawh hi zawng zawngte pawh kha ta ta se amah leh amah leh mah kha a in enkawl loh chuan Pathian a ring loh chuan aw ti mai ila amah leh mah a en loh chuan engmah a ni dawn chuang lo. Zawngte pawh kha zawhte pawh kha ni tho. Kha kha a chiang ta a ni. Hemi vawiin tarna hi chuan hei a lang chiang lutuk in ka hria a, i God helps who helps themselves tih hi chu keimah hian a rawn lang ve hrim hrim a vawiin zanah hi chuan chu chu ka rawn sawi duh a ni. Sawi ho zel ila. Rawn lut zel ro khawi, i sawi zel ang. OP kha sawi tur a nei em? Pu Elisa khan sawi duh em ni? Tawng in hre thei em? Aw hre thei dik khan. E, zanina zir ho na kan bei rual thupui chu a tha kher mai a, tawi te si fiah fel fai deuh a nia. Ka rilru ah heta paragraph a tawp na vawiina kan duh naktu ka duh leh lo mai thin mihring kan nia, kan tana tha tur tluantling pawh hre kim lo. Famkim lo kan nihna hi theihnghilh lo ila, kan thatna tur engkim hre zawktu kaihhruaina hi zui thiam tum ila, kan ngaihdan leh tha nia kan hriat ve te pawh hi peih phal thin ila, ama hruaina hi hreawm kan tih kan ti deuh a nih pawhin zawm tum hram hram ila, malsawmna kan dawngin kan him thin zawk dawn a lo ni tih lai te hi ka rilru ah awm a. Lai a thu hi tha ka ti em em a, e ringtute Pathian ina ama a thawh, ama hnathawh Fapa Isua Krista a tlan kan nia kan tih ve pakhat mah tel lo. Zawngte zawngte leh zawhte theology atangin hei kan zir ho mek chu nia. Zawngte chuan note kha enge ni ama tih ve tel lo lampang khan tawh lo a, note khan a vuan tlat a, a note in a vawn reng lo chuan a tla thei a ni. Zawhte erawh chu a pui khanin a note kha a na lovin enge ni ama a note tana hreawm lo turin a seh a duhna hmunah khan a thiar mai thin a ni. Tih tur kan neih ve, hetah tlangval Joshua khan lo share tawh a thu awihna. Keimahni lam atanga kan tih ve tur chu Pathian duh zawng, Pathian ina min hruai a duh dan a kan awm theihna tur chuan thu awihna kha a pawimawh em em a, khang thu te kha rawn sawi tawh a. Ka lo sawi duh lai tak chu a tawpna paragraph ka lo chhiar ah khan e thu lar em em i siam thar lehna tih thu a kan hmuh mupui chanchin kan hre theuh ang a, e Isaia bung 40 thu kha a ni a, mu chu a chak tha em em a vang lai in a duh duh a seh a, e a hmei ngai lo a ni, ama a theihna chu kum 40 kum 30 panga kum 40 vel a nih khan a lo tawh ve thin a ni. Duh angin a chak tha thei tawh lo va, amah intihhrehawm kha a ngai ta a ni. Ka rawn kuat duh lai taka chu mahni intihhrehawm, Pathian duhzawng thil kan tih dawn avang chu avanga keimahni intihhrehawm nun kan neih chang te hi a lo ngai thin a ni. Keimahni ina tha kan tih te, keimahni lama remruatna tha anga kan ngaih te kha enge ni kan peihthlak a hun chang te hi a awm ve thin a ni. Mupui pawh chu chutiang chuan Ama intihhrehawmin ama hmul te a hmui a a enge ni lo khawng ta vek te a thla khawng ta vek te kha chakna thar a nei leh theihna tur chuan a inkhawn thlak a peih thlak kha ngai ta a ni. Keimahni mihring lam ngaihdan leh keimahni lam thiam tha kan intihna hi Pathianin a min hruai thei lohna hi min hruai thei lohna a lo ni fo thin a ni. Mihring lam, keimahni lam hi indah tha ngam ila, Pathian Thlarau Thianghlim hi rawn ila, Pathian hnathawh keimahnia lo lang thei tur zawkin keimahni hi kan indah hniam fo a ngai a, chutiang mite chu Pathian thlarau hruai mite an ni a, Pathian fa a vuah te an ni thin a ni tih hi helai kan zirna atang hian ka rilru a lo awm em em a. Thufing te bung 30 chang a kan en chuan chang sarih atanga chang 10 Ka thih hmain thil pahnih ka dil ang che nga rem min ti min tihsak lut ang che tih kan zuk chhiar thlak zel chuan hausak ne maw kha a dil lo a, rethei ne maw kha a dil lo. Nitin a mamawh. Chaw a Pathian malsawmna a vur turin a dil a ni. Kan tawngtaina chanchin a sawi lai taka kha ka rilru ah a lian em em a. Enge ni kan tangkaipui tur? Mihringte hianin keimahni mamawh tawk liam bak hi kan chhandamna tana mamawh tawk liam hi kan lo mamawh thin a. Helaia thupui ziaktuna sawi ang hian vawiina kan duh kha naktukah kan duh lo leh mai thin a ni. Hengah te hian keimahni lamah hian Pathian min hnaihtirtu nge ni a, Pathian nena keimahni min tihlattirtu tih zawk te hi kan ngaihtuah fo a ngai thin a ni. Kan thil duh zawng te, kan mamawh a kan hriat te hi kan rawngbawlna atan te, ama Pathian hnung kan zuina atan te hian a tangkai em? Hei hi keimahni min daltu a ni thei em? Hei hi Pathian nena kan inkar min tibuaitu a ni thei em? Tih hi kan ngaihtuah nawn fo chu a ngaiin ka hria a, helai kan zirna atang hian keimah ngei pawh min hneh hlein ka hria a, kan ngaihdan, keimahni ngaihdan atanga eng nge ni, keimahni hmuh dan, keimahni tha kan tih dan ni mai lovin Pathian Thlarau Thianghlim a duh dan, ama remruat dan kan hriat thiam fo theihna tur chuanin ama kan eng nge ni, kan tluk luh fo a, Pathian kan rawn fo, mihring lam duh naktuka kan duh leh lo mai tur thil kha kan hriat chian kha pawimawhin ka hria a, chu chu ka rawn sawi duh a ni. E kha kha ni se ka lawm e aw. Wellis a ti lawmawm khawp mai, a hlawkthlak zel e. Tikhan midang lo lut thupui han kan sawi ho tur emaw, a chhung ami emaw han sawi duh kan lo awm em aw, i sawi zel teh ang. Kan sawi ro khai. Tin, midangin an sawi hmain eng emaw kan sawi lawk anga kan inkhawm banna hla te kan sak hnuah kan inkhawm a tawpna malsawmna min ṭin turin Reverend Lalhmunsanga kha lo inring lawk turin kan hriattir teh ang. A Lalbiakna emaw te han sawi dawn ila a eng emaw a ni nuaih palh anga chuvangin Reverend Lalhmunsanga a tawpah malsawmna kan peihrual inkhawm min ṭin turin kan sawm lawk ni sela ka inhriattir lawk a ni e. Le, midang i lo lut zel ang u kai, i sawi zel ang. Pi Zau i sawi dawn em? Pu Chhinga kha. Pathianin min hruai a duh dan sawi ho ni se. Pathianin min hruai a duh dan sawi ho ni se. A mawl viau in a lang tho ti rawh u. Pathian chuan min hruai a duh dan tur chu a thu awi a ni. A thu kan awi. Pathian a ni a, keini mihring kan ni a, a fa te kan ni a. A thu awi kha pawimawh em em a ni. Entir nan Josepha kha kan hre theuh a. Josepha kha Pathian thu awi em em a. Retheihna em em karah pawh khan Pathian thu a awih reng a. Pathian hruaina kha a pawm a, a phatsan ngai reng reng lo a. A rinawm em avangin Pathianin mal a sawm a, mi ropui tak Aigupta Prime Minister ang hial kha lo tling ta a ni. Chuvangin vawiinah hian Pathian min hruaina te a thu awih a pawimawh lutuk. Pathian thu chu awih theuh i. tum ang u. Tin, pahnihnaah chuan kan duhdan leh ngaihdan a tangkai leh kai loh sawi ho ni se. Hei hi a pawimawh khawp mai. Kan nitin nun a khawih a. Pathian thu kan awihna kawngah hian kan pawimawh em em a mihringte hi. Pathian duh ang zawnga Pathian duh dan kha kan zawn zel a. Chuan entir nan min hi thusawi thiam tak tak ten Pathian thurin dan thenkhat te an rawn sawi ta a ni. Chutiang chuan Pathian thute thenkhat chuan an rawn sawi kawi ta deuh a. Khatah khan hi keimahniin fimkhur takin Pathian thute kha kan lo thlir ang a. An sawi dan a dik em? Bible angin a kal em? Pathian duh danin a sawi em? tih te kha kan thlir thin tur a ni. Tichuan, kan duh dan leh kan ngaih dan hi Pathian thu kan awihna kawngah hian a pawimawh em em a ni. Chungte chu ka rawn sawi ve thei che ni e. A lawmawm e, Pu Chhinga. Midang kha sawi tur kan la awm zel em? Dar sawm a ri tawh a, minute ka sana chuan minute sawmin a pel a, darkar khat vel kan inkhawm tawh a, sawi tur kan la awm em aw? Ka tawng in hre thei em? Hre thei e. Sawi lawk. A tlai tawh tho na chungin beirual hi ka nan tawh lo e ti lema beirual inkhawm hi hetia i tawng thei a ka nan leh theih chu nena tunah hian chu chu i zanin kan thupui hi ka tawng in hria maw? Aw hria e. Chu chu zanin kan thupui hi i a tawi fel fai a chhiar pawh nuam a a fiah bawk a nih chu. Chuan sawi ho tur tihah hianin Pathianin min hruai a duh dan sawi ho ni se tihah hianin keima ngaihdanah chuanin Thlaraua hruai tih khan a felin ka hria. Thlaraua hruaia kan awm chuan, Thlarauah kan awm miau chuan kan kawng te kha Thlarau i enge Pathian khan Thlarauvin min hmuh fiah tir zel anga kan thil tihsual tur te, i kan i tawngkam tur te, kan ngaihthlak duh zawng te, khatiang te kha i Thlaraua kan awm chuan i thlarau khan min hrilh fiah thin hian ka hria ni chu keimah ah chuan chu chu i thlarau a hruaia kan awm miau chuan i enge chauh chang te chak loh chang te le enge i rilru har hah ve chang te awm mah se i enge i Enge Pathian nen chuan a ropui zel tho si a nih chu. Chu chu Pathian neitu Kristian kan nih i enge hlimawmna te lawmawmna te a ni ta. I thlaraua hruai a awm hi a nuam. Chu zawng chu ka sawi theih ni ta se. Chuan kan duh dan leh ngaihdan a tangkai leh kai kai loh sawi ho ni se tihah hian kan duh dan leh ngaihdan hi chu a tangkaiin ka hre lo a. I duh dan te ka nei kan nei a plan te kan nei a i enge i enge future plan te kan lo nei ve ringawt a, duh dan te kan lo nei ve ringawt a, Pathian duh dana thlarau hruaia kan awm miau tawh chuan Pathian duh dan a nih loh chuan kha khan tangkaina a neih chuangin ka hre lo a, amaherawh chu Pathian kan dil tlat a, Lalpa chu mi chu ka duh a ni kan ti a, ih enge kan dil chuan kan dil kha Pathian duh zawk a nih chuan min chhang, mahse min chhang lo a nih chuan Pathian duh dan a ni lo a, chuvang chuanin enge ih ka e hei hriat thiam tumna neih kha khatiang angah khan i ka rilruah chuan a lang chu zawng chu sawi theih lawm e. Lawm e. Lawm lutuk e. Sawi tur. Kan sawi ve teh ang aw. Aw. Ah. Kan sawi hnem tawh viau tho nangin a tawi thei ang ber an sawi kan tum ang e. Kan theology a nia, theology a kan zir, theology kan zir ah chuan thil theology ah chuan theology tawi ber te pawh a ni mai thei a, a theology zia hi a tawi ang reng khawp mai a. Phek nihna hian a tawp ta daih a, chu chu zanin hian a ziaktu pawh hi kan nei a, a lo ngaithla reng a, sawi duh tam tak a la neiin ka ring a, a ziak tawi a, a ngaihtuahna a awm chu hei aia thui fe a ngaihtuahna a awm turah ka ngai a, chu chu a hriat pawh a chak awm a, zawngte leh zawhte theology a tih hian ni e, Nuin naute a kaihhruai dan in ang lo tak tak pahnih a rawn ziak a ni. Chu chu eng nge hetiang zawng te pawn kan lo sawm tawh ngai lo a, ngaihtuah ngai lo a, a thupui rawn thawh hlim tir a te chuan eng nge aw a niang fiamthu emaw te a niang te hi Pudinga te hi a rawn ti ho viau ang e, fiamthu te vel te rawn sawi a ti te kan ti a mahse a chhungah khan khami kan thupui hawngtu na sawi ang khan National Geographic Channel te a lo en ngun viau ni ang tih chu a lo en chik hle a ni naute an hruai dan hi chu chu kei pawh khat atang khan zir tur tam tak a awm tih kha ka hmu chhuak ka hmu chhuak a chu chu Heta hian inhruai kaihruai dan hnuin ti mai la naute te engmah la ti thei lo te a kaihruai in ang lo tak tak mai opposite kan ti dawn nge opposite contrasting lutuk kha rawn sawi a chu chu chutah chuan amaherawh chu a tawp lam hian eng nge a pros and cons hemi a theology pahniha Pros and cons te hi kan sawi ho na khan kan sawi ta vak lo a, a pros and cons entir nan nichina zawng te enge kaihhruaina a hruai dan thatna that lohna leh zawh te hruai dan that leh that lohna te tam tak kha sawi tur a awmin ka ring a. Chuan chutah chuan sawi ho ta tur hian tlem kan Pathian min hruai a duh dan sawi ho ni se a tih ah hian mihring kan nih chhung chu ti mai ila kan sawi duh chu Pathian min min hruai a duh dan chu mihring kan nih chhung hi chuan kan duh loh dan dan ah hian min hruai a duh tih hi hre hre chiang ila Eh, hria ila tih kha kan duh a. Mihring ah Pathianin min kaih hruai a duh dan hi mihring kan duh dan, kan ngaih dan te nen chuan a inang lo viau a ni tih kha a ni thei a ni a. Chu chu ah amaherawh chu hemi sawi ho tur pahnihnaah hian a rawn sawi kai leh a, kan duh dan leh ngaih dan a rawn ti leh a. Chutah chuan ah ti mai ila absolute terms a lak tur ni loin ah heta hian mimal mihring ina kan ngaihdan a tangkai leh Pathian kan duh dan leh ngaihdan a tangkai leh kai lo tih ah hian mihring kan nia Pathian hian nichina ah tlangval Joshua in an sawi nin ka hria eh kan ah enge mihring ah hian force in Pathian in ti mai ila ringtu min siam thei lo a min chan dam hek chuang lo a ni force in kha kha mihring te keimahni a a in nghat a ni maw chu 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 a ni avang in heta hian mim kan duh dan leh ngai dan hi a tangkai fuin thui tak mai a hrilin ka hria a ni. A chhan chu mihringin chu chu amaherawh chu mihring view point leh kan hlawkna tur emaw ang zawng kan duh dan ringawt ang zawng ni lo mahse Pathian in tana amah kan zui nan hian mihringin a ngaihdan leh duh dan hi enge i Engemaw chu kan neih a ngai a ni. Pathian kan zui tum danah hian kawng engemaw chu mihring hian kan ngaihtuah a ngai a ni tih chu kei chuan a lehlam pangah chuan ka sawi duh a. A chhan chu eng pawh ni se kan aims and enge aims and object hi mihring in kan nei theuh tul a ni maw chu chu zirlai te tan pawh a ni tho a ni. A pawimawh em em mai. Khatiang chu chutiang tho chuan Pathian kan zuina kawngah hian mihring kan ngaihdan leh duh dan hi thui tak a hril dawn a ni tih chu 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 amaherawhchu chu kan duh dan Pathian kan zui tum dan leh kan ngaihdan kha kha keimahni mimal kan hlawkna tur chauh ni lovin chu chu amah kan rawngbawlna tana kan hlawk theih dana duh dan leh ngaihdan kan nei enge nghet tak kan nei ve a tul a ni. Chu chu Pathian hnenah kan hlan chuan Pathianin kan dilna kan duh dan te chu min ti hlawhtling dawn a ni tih kha chu kan sawi lang duh bawk a ni. Reilo te khan sawi ni rawh se chu chu ka lawm e. Pu Remsanga a lawmawm e. Tikhan sawi tur kan lawm em aw? Sawi duh kan lawm em aw? A ni lo chuan a khaikhawm chiah pawh ni lovin a tawp lam te pawh kan hnaih a tha tawh mai thei a. Ka sawi duh zual kan awm em? Kan host te khan eng emaw lo chhinchhiah te kan nei em aw? Mi pakua in kan sawi ta a. Kan awm lem lo em ni? Anih chuan khaikhawmna lam kan nei dawn nge kan an kan thupui ziaktu khan eng emaw han sawifiah duh emaw han sawi zau duh leh deuh te a nei em aw kan thupui ziaktu Reverend Pu Dinga khan. Pudding i aw kan hre thei lo. Sound on rawh. A tikhan in hre thei em? Aw. Aw hre thei e. Aw. A tawi te ka ziak anga thui deuh kan sawi ho ang ka ti deuh ania. Kha kan sawi ho kha a tha khawp mai a, a vai mai khan a dik vekin ka hria a. Tuna Pu Rem a leh Pi Chhungpui khan in rawn khaikhawm tha riau in ka hria a. I keimah rilru helaia a lo lan dan chuan hemi a enge sawi ho tur pakhatna zawk a kha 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 zawhte ah kan dah a, tichuan a pahnihna zawk kha zawngte ah kan dah chhin a, tuna Pu Remsanga rawn sawi ang khanin a hmasa zawkah kha chuanin Pathian min hruaina, Pathianin a min hruai duh dan hi chu kan duh dan nen chuan a inang vek lo ang. Keini chuan hmuingilna te, hlawhtlinna te, ropuina te, hausakna te, thil tihtheihna hlir hian kan nunah hian duhna kan nei a ni. Amah chu Pathian min hruai duh dan erawh chu harsatna te, bawrhsawmna te, hlawhchhamna te, manganna te min hruai chang a awm fo mai ni. Chu chu Pathian min hruai duh dan zawk a ni tih hria a, kan zui thiam apiangin zawhte a nu ina a hruai ang khan kan nun hi a hahdam thei chauh tih kha a ni a. A hriat thei maw? Hello. Aw tikhan a fiah leh e. Aw. A pahnihna khan kan ngaihdan leh kan duhdan hi a pawimawh em tih laia kha. Ngaihdan nei lo ringawt mai, tumdan nei lo ringawt mai hi chu Pathian tan pawh malsawm ngaihna hi a awm lovin ka ring leh bawk a. Chu duhdan kan nei anga, tumdan kan nei anga. Chu kan tumdan erawh chu Pathianah a innghat sela. Ruthi bu kan chhiar a, helaia Bible-a changaih no bei ber an tih thin. Ruthina thu thutlukna a siam khan a mopui nu anga Moab rama awm mai lo khan a la kal ngai lohna ramah a pasala nu zuiin a let a let ve leh ta a, I thihna ka thi nga, i Pathian chu ka Pathian a nia nga tia kha a duhthlanna kha Pathianah a innghat tlat a. Chuvang chuan Lal Isua pianna pi-ah Pathianin a buatsaih ta tih kan hria a ni. Chutiang deuh hlek chuan kan duhthlanna hi keimahni ropuina atan ni loin Pathian ropuina atan a nih phawt chuan khalaia duhthlanna neih zawng te anga vawn tlat Pathian vawn tlat nuna kha a pawimawh leh thung niin ka hre bawk a. Chulai te chu a tawi te ziak ila tikhan ngaihdan hrang hrang sawi ho ila chu chu beirual a ni angin a hlawk deuhin ka ring a. Fiah lutuk leh thui deuha a background reng a rawn tih chuan sawi tur a awm lo tih ka hlau deuh hlek a. Kan vaia rilru ngaihtuahna zau tak kan thawh khawm theihna beirual a ni ang taka sawi ho theih nan tikhan tawi deuhin ka rawn ziak a nih kha. Ka lawm e. Awle tikhan zanin kan inkhawm chu tawp lam kan lo hnaih dawn tawh mai anga ni e kha thupui ropui tak mai kan zir a. Engpawh ni sela a hruaitu nihna anga han hruai han khaikhawm vak ngaihna pawh kan thiam ve tak tak lova. Engpawh ni sela kan sawiho-na atang khan a lan dan chuan eng balance tak maia kan rinna kawng kan zawh a ngai a, Pathian Thlarau Thianghlimin kan nun a hruai theih nan keimahni lam pawn tih tur kan nei a, Pathian hnathawh keimahni lo thleng tur pawn a dawn thleng lam kan lo inbuatsaih te pawh tul ve a, khang zawng zawng kha engpawh ni sela Bible chang tlem tlem kan tarlang ang a, Joel a bung hnih chang 13 ah chuan a in relate em ka hre lova, kan kan ngaihtuahna hruaitu ah Pathian min hruai theih tur chuan in puan ni lovin in thinlung thler ula, Lalpa in Pathian lam chu hawi rawh u, a ti a. Pathian chuan kan pawn lam lan dan leh kan inthuamna lam aiin kan thinlung kehsawm a, thler a, amah lam hawi turin min duh a. Tin, Mika bung ruk chang riatah khan kan hmu a, Aw mihring, tha chu entir tawh che a ni. Lalpana phut che chu enge ni? Dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh i Pathian nena thuhnuai rawlh taka len dun a ni lo vem ni? a ti leh a. Pathian chuan dikna leh khawngaihna a ngai pawimawh a. Thuhnuai rawlh chunga ama duh dan zui zel a, amah nen leng dun turin min hruai a duh a ni ti kha khalai khan kan hmu a. Tin, Deuteronomy, Deuteronomy bungruk changah khan kan hmu leh bawk a, chuta kan hmuhah chuan Deuteronomy, Deuteronomy bungruk changah chuan Lalpa in Pathian chu in thinlung zawng zawngin, in rilru zawng zawngin, in chakna zawng zawngin in hmangaih tur a ni, a ti mai a. Pathian hruai awm thei tur chuan chung kan thinlung zawng zawnga, kan rilru zawng zawnga, kan chakna zawng zawnga Pathian kan hmangaih kha Pathianin min phut a, chutiang nei thei chung zela kan kawng eng nge ni kan awm dan tur, kan kawng te chhun ngun turin Hagaia bung khat chang sarihah min hriat tir bawk a ni. Tin, chu thuhriltu bung 12 chang 13 ah chuan heti hian kan hmu a, Heng thu zawng zawng khaikhawmna hi i ngaithla teh ang, Pathian ṭih la, a thupek te vawng rawh, hei hi mihring zawng zawng tih tur chu ni mai, a ti a ni. Lal Solomona'n a ni, Lal Solomona kha khawvel thilah chuan nuam zawng zawng engkim a nei, nupui pawh tam tak a nei ni, mahse khawvela lungawina hmu zo lo ber te zinga mi a ni lawih si a ni. Amaherawhchu a tawp a, Lal Solomona'n a hmuh chhuah tak chu Pathian thuawi chauh hi hlimna leh damna kim chu a ni tih kha Lal Solomona'n a hmuh chhuah a ni tih kha Zena pawhin zir tel ila thain kan ring a, kan hlawhtling viau thei a, kan lo hausa viau thei a, mawi leh nalh viauin kan inhre mai thei. Mahse, Lalpa tel lo chuan chung chuan tawp chin a nei a ni tih kha kan hriat a tha a, khawvel lamah leh nge ni. Duhthusam kan duh ang zawng zawng nei loin hre mai la, Pathian kan hnaih a, a thu kan awi tlat chuan kan dinhmun leh nei tawkah kan lo lungawi ang a, chu chuan hmasawn turin nichina kan sawi ta ang khan kan thlen chin atanga hmasawnna min pe dawn a ni. Nun hlimna leh mahni nihna lungawina tluka hlimawm hi khawvel a awm lo a ni tih kha kan lo hre dawn a ni tih kha khan tlang kan kawm veng a, kan ngaihthlak zawng zawng te eng nge ni a hlawk thlak viau a ni. Engpawh ni sela nichinah kan sawi tawh ang khan kan inkhawm kha a tawpna kha Pu Rev. Lalhmunsanga'n malsawmna in min thin anga chumi hma chuan kan host te atang khan eng emaw han sawi fiah duh emaw leh nichina kan request ang khan eng nge ni kan sawi hona chungchang te kha min han khaikhawm sak thein awm em? Pu Vanlalhuma. Aw Pu Mahuma i lo sawm ang. Aw, tha thei tawh. Awle. Aw, sawi tur tawp a awm lo a, hruaitu khan naktuk a kan rem tur kha a rawn sawi a, a rawn puang tawh a. Khatah khan naktukah hian hruaitu Reverend Malsawmliana a ni a, tantu hi Julie Hmangaih a ni a. Tichuan, special items ah khan rem hmasa chuan tlangval Thantluanga nia mar hman a theih dawn lo angin nula Lalawmpuii te a ni dawn a. Chuan thupui hawngtu nula Bi Lalawmpui tih kha a ni hi tunlai an buai deuh hlek a, duty tura ko leh thut a ni angin rawn thawn lo a, a aiah hian nula Ar Rinsangi naktuka thupui hawngtu tur hi a ni dawn a ni. Tichuan zaninah inkhawmna beirual inkhawm tha tak nan nei thei a, lawmawm khawp mai a, hruaitu khan a rawn sang tho a, zaina thupui sawi ho na kha i zawng kha mi khan mi sawm kan ni ta tina a ni kan lawm e inkhawm zawng te naktukah ka inhmu leh dawn nia lawm e. Awle, tikhan kan inkhawm kan trinna turin ban hla han thlan leh ka duh a, Kristian hlabu number 254 min hruaina ah chuan ka kal ang, amah chu ka rin avangin Kalvari ah chuan a thi a ka tan a thi tih ka hria a, chhun zanin Isua'n min hruai ang tih kha kan hla hruaituten han la sela, kan sak zawhah Rev. Lalhmunsanga malsawmna kan beihrual inkhawmte min thin turin kan sawm zui dawn a nia. Tunah Kristian hlabu number 400 254 i lo sang le, kan hla hruaitute kutah awm sela. Lawk aw, lawk kan sawi leh lawk ka sawi tha hmaih pawimawh ber ti mai la. Zainah hian hei hmun sawm hmun 37 atangin kan join a zain inkhawm hi hmun 37 tam lai ber khan hmun 37 atangin kan join a a then hi computer phone a tikawp te host thenkhat an awm a hmun 37 atang chuan 34 ang velah pawh hai ta ila a mihring chuan tikhan phone intawm kha awm bawk a a mihring chuan a tlem berah 60 vel kan ni anga 60 a 70 inkar vel kan ni e zan khawm hi ya kan sawi leh lawk a nih chu. A lawmawm lutuk e. Thingpui dan. Min hruaina a chuan ka kal a, amah chu ka rin avangin Kalvaria chuan a thi a, ka tan a thi tih ka hria a. Chhun zanin Isua min hruai a, kum tluanin amah min hruai a, ka tan thian rinawm ber a ni. Kalvari ka hriat reng vangin. pek a ka lawm a, a kut chak a min kai ka chan, min duhsakna ka tan a thu. Kalvari thisen a bual chu. Chhun zanin Isuan min hruai a, kawng tluanin amah min hruai a, ka tan thin rinawm ber an ni. Kalvari ka hriat reng vangin ringhlel leh hlau lo vin ka kal, hlim takin chhan dam tu kianga Kalvaria ka thian Isua engtik emaw ka la hmu a. Chhun zanin Isua min hruai a, kawng tluanin amah min hruai a, ka tan thian rinawm ber a ni. Kalvari ka hriat reng vangin. Awle, Reverend Lalhmunsanga, malsawmna min ṭin turin lo sawm ang. Hian kan Lalpa Isua Krista khawngaihna te, Pa Pathian engkim ti theia hmangaihna te leh Thlarau Thianghlim kaihhruaina leh pawlna duhawm tak chu in za chungah tun atangin lo awm zel rawh se. Amen. Amen. Mang tha vek u le. Tha vek u le. Bye bye u. Bye bye u bye bye u. Khuke pi zo pui. Biak zuala sawi hruai tha khawp mai. Le Hruai tha hle mai Pu Biaka. Pu Biaka hruai tha tawp. Ale kan lo le. Pu Sanglu. Biaka hi chu a ri thlap zel. A dak zar. Mang tha u. Leh viau zel. Biak biak ka kai sim thei ve. Ah, nia zanin chu kan han in sum ve ni kha. Ale. Bye bye vek u. Oh, bye bye u le. Mang tha u le. Oh, mang tha u le. Mang tha tha vek u, bye bye u. Tha vek u. Hindi. Sawi tui u. Tha u le. Pu Sanglura pawh thupui a hawng tha khawp mai. A rawn sawi tha leh bawk a. Geography channel atang khan rawn tan a full Oh, khawp mai a a ni tha kha. kha kha. Voi khat mai len lo in ka hria mahse geography channel kha. Ni en tawh ka reng reng ni. A leh pekah chuan medical atangin kan rawn tan leh tawh ang. Aw aw. Sunday ang khan Pu Chhinga Bye bye. Pu Chhinga inthlak hun chu chang tawh lo mai ngaw. Ah. Pu tha pu tu le. Pu Roban, pu in tur nei tawh lo ni ma zan in chu. Pu Roban a man pui a siam hman lo niang in tur nei lo hi. Siam mek in trep tawh nang thleng trep. E kha. Nu tei te bye bye u le. Nutei te. Lalui te sawi ve lo a. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Choi tui mang à choi tui mang tha le. Bye. Eh puti ha lo khop mai theology kha. Le. Ti nei to bye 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 bye. Bye te mai nia. Ka lo pui. Sound kha fi Alo khop mai e hostel fel le anam khop mai kha. Joshua kha entinge i i echo renga. Ani mo. Oh, Ai a lo ni kha mic sound system kha tlem in an englo deuh a maw? Englo niang i hei hi voice meter bakin kan ti thei lo maw mama nen khan kan en char char a voice meter bakin kan ti thei si lo a kha kha hei hi a lan thei dan a ni ber mai. Audio mixer hmang lo maw? Aw a delay zel. Mixer hmang ula mixer. Mixer in nia tunah hian thalai mixer in ania hei phalna thlap in kan A that kha that ma se a khan ai pawh kha ma awm deuh a. Ti thei ti A effect a dah ve a ni kha. Iko iko awm lo chu maw?